Chibai vek ule. Tunah hianin video viral tawi te pakhat kan react zuai ang a. Tam tak chuanin Facebook velah khan in lo hmu theuh tawng a, comments velah khanin thingtlang thingtlang khan rawn ti chiam mai a, enge thingtlang thingtlang an tih chiam na chhan kha kan sawi ho lawk dawn a ni. A hmasaina video hi en hmasa ang aw. Kha kha a video chu nia. Engvanga thingtlang thingtlang rawn ti chiang nge an niang enge chhan nia inrin comments lamah khan lo sawi ve ula keipawh ka ngaihdan ka rawn sawi dawn a an hmel hi a keu ve em em bawk si lo hei vang hi maw ni aw te ka tia a nih loh leh A zak thei lo an ti lutuk a hei vang hi maw ni le te ka tia. An hmel atang hi chuan kei chu thingtlang khawpui tih hi ka hre hrang thei lo va tunlaiah hmeichhia phei chu an chhe lo tawh a, an nalh tawh a, an vun te a lo nalh tawh a, kha vang khan khawpui thingtlang tih hi hmel atang hi chuan ka hre hrang thei lo hrim hrim. Engpawh ni se ka sawi duh zawk taka chu mi tu emaw khawiah emaw lo lam a. Oi sawnu chu a hman zak thei lo em em thingtlang atanga lo kal a ni chiang nghal ringawt. Thingtlang lam ka tanna lam ni lovin a zak thei lo apiang hi thingtlang mi an ni vek lo a, a hur apiang hi khawpui mi an ni bawk hek lo. Ha hriat tur a nia, hei hi chu chin tam lo a tha ka ti khawp mai thingtlang thingtlang han tih reng hi chu chin tam lo a tha ka ti. Tin, thangthar zel Ten inko nawm nan nan tak a dan ve reng a an ngai ang tih hi kei chuan ka lo hlau a. Indel sawh bur tur anga te thingtlang mi chu chuti kha ti indel sawh bur tur angah khan an ngai ang tih kha kan hlau ve deuh ni chu a.